Chibai ule, awle, tun tumah hian thil zia lo deuh mai rawn dah chhuah leh ngai tlat mai. Amaherawh chu Mizote tana warning a nih miau avangin hetiang hianin kan rawn dah chhuak ve leh a. Hei, Mizo YouTuber lar tak mai Tuesday Nightmare i kan hre theuh vang a, Pi Mapuiin Facebook lamah khanin he thu hi a rawn post a, Mizote tan warning a rawn ti a ni. Vai pahnihte nena inthuruala Mizo tam tak bum thintu tuna thlalak kan hmuh mek hi a ni a. He thlalak ka lo tarlan nu pakhat hi a hming chu Sangthanpui Mizo nu niin ani hian a vai thurualpuite nen dawt hmanga Mizo tam tak bumin a then chu A nuai hnih, a nuai 20 te, nuai riat, nuai li leh nuai thum bakah sing riat tih te a bat sak a, tiang chuanin an pawisa hi a lo bum a lo neih sak thin a, a pe duh ngai lo a ni awm e. Heng bakah hian kan hriat loh tam tak bum pawh a nei nual nia hriat a ni a ti a ni. A Mizopui tam tak kha heng vai pahnih te nen hian an bum thin a, tah chuan an pawisa tam tak te tiang khanin a lo tih chingpen sak thin ni awm tak a ni. Tunah hian amah hi Kolkata a awm mek a, Kolkata Mizo dawr neitu Nuseni pawisa pawh nuai khat leh si nga bakah a hnu leh zela a bum chhuah sak total nuai li a tling pha hial a ni, a rawn ti a. Hei Piseni pawisa phei hi chu a nuai a nuai chuang fe khatiang hianin a lo bum chhuah sak ni awm tak a ni. Kum 2019 kum tir daih tawha a bum chhuah kha tun thlenga a la pek duh loh avangin a inluahnaah kar kalta khan kan va kal chilh a. Hetah hian kar khat chhung ngeia a vai thurualpuite nen an pek tur thu chiang taka sawiin a hming nen lam ziakin a sign hnan thlap a ni tih a ni. Aw, ka pe dawn a ni tih khanin a hming te lo sign hnan thlap a. Amaherawh chu kar khat a lo ral a, hei pek tih a awm leh chuang lova, he nu hi za hnekin post ka siam dawn a nia tiin ka va vo thaih a, a ti a ni. Umm. Amaherawh chu, Ni e, a lo ti rawh, celeb thar ka ni ni mai lawm, a lo ti ham ham mai ni awm e. Chutiang chuan Pi Mapuii hi zam lo takin a lo chhang vel a ni. Celeb ni duh bawk a tiang hianin kan rawn dah chhuak a, hetiang khawpa zah hre lo leh vai ho thurualpui a, a Mizo pui tam tak bum thintu hi khawi hmunah pawh awm se, Mizo mupui Mizo mipuite in lo fimkhur dawn nia, vai A pahnihte nen inthurual a Mizo bum tur, bum tur zawnga ei zawng thin a nih hi, tiin Pi Mapuii hianin he nu chanchin hi a rawn dah chhuak a. Tichuan tunah hianin Nuseni bik hi kan pe vat ang a lo ti leh a. Kan han ngaichang leh deuh anga kar khat chhunga a lo la pe chuang lo a nih chuan a vai pahnih thurualpuite nena mi an bum chhuah dan leh An ina kan va kal chilh a, video pawh a ka lo la post dawn a ni tiin Pi Mapuii hianin thu rawn nei a, hei Nuseni bik hi chu ka rawn pe ang tiin thu a rawn nei leh ni awm tak a ni a, amaherawh chu umm kar khat vel tiang khanin a han nghak leng a, A insawi ang hi nih loh vaih chuanin hetiang hianin video te nen lam khanin vai pahnih hmel te pawh hi kan rawn ti lang tawh dawn ni awm tak a ni. Eng pawh ni se Nuseni pawisa kan pe ang a tih pawh hi lo pe dawn tak pawh ni se la, Mizo dang tho a bumna pek leh tur a nih chuan Nuseni hian a duh lo va, tun dinhmunah chuan vai pahnih te nen inthuruala Mizo tam tak bum thintu lakah hianin in lo fimkhur theuh dawn u nia. Maw a rawn ti a nih chu thahnem a ngai khawp mai. Like, share lamah khanin nasa thei ang bera darh turin tan milo lakpui ro rawn ti ngawih ngawih a, chungte vang chuan tianghian YouTube lamah han dah chhuah hi pawilo turah kan ngai a ni. Hei PCNE bik hi cheng nuai fe a nih avang khanin a rulhna turah hianin a Mizo dang bawk kha han bum chhuah leh a, khatiang khanin an pawisa khami a bum chhuah sak te hmang khanin PCNE hi rulh kha a tum leh Nia hriatna te khan han nei a, chutiang vel te chu a ni a. Tin, an leiba te pawh lo inrul pawh ni ta se la, a hnu leh zelah kan hriat ve si loh chuan Mizo tam tak ten tiang khanin khaw lama zu che tla engkim hria. Umm, vai pahnih te thurualpui nei kha tianga experience lo ni tha tawh tak an nih vang khan mi bumna kawngah Mizo tam tak khanin a hlauhawm thei tlat mai a, chuvang chuan hetianga hma an han la hi An fakawm ka ti khawp mai Pi Mapui te. Engpawh ni sela hei chiang takin kan hmu a kan hria anga hmel hi han chhinchhiah ta ila. Tichuan hei thlalakah hian a hming sign na a hming sign hnan maw lehkha an inbiak remna te pawh kha tiang hianin an rawn chuang tel bawk a. Heng zawng zawngah hianin a thusawi ang hianin a ding leh a nih si loh chuanin a pawi viau ang. Chuan he post hi engatinge? Hetianga pek a intiam a, kar khat te maw a in sawi ang hianin in la nghah leh hrih loh le tih te pawh kha a awm thei a. Kar hnih khat chhungin lo pek lo a lo pe lo a nih chuanin hetiang hian post hi rawn siam ta chauh ula tih te pawh kha thil awm thei a ni. Amaherawhchu an pe emaw in pe lo emaw Khalaiah khanin a hnu leh zelah midangin an hriat si loh chuanin Mizo pui dang tam tak khanin a hlauhawm thei a. Tin leiba an inrawlhna pawh hi a Mizo puite vek bum chhuah nan khan a hmang leh thei tlat mai a. Khami hma khanin hetianga warning han inpek chhuah te pawh kha a lo tul ta niin a lang ta a ni. Chuvang chuanin Tuesday Nightmare Pi Mangpuite hmalakna hi kei chuan ka thlawp a, a dik ka ti a. Mahni Mizo puite heti engah han in bum a chhuah kan ching te kha lunglei atang pawh khanin ih hmanah khan ka rawn ti chhuak tawh a. Khulaiah Mizo pui bawkin a bum thla a, tah chuan an pa kha cancer natna vei a ni a, treatment lak a ngai reng a, chutah chuanin a cancer kha hei enge han awng rawp a maw ih che hlei thei lova Umm, la siam khawp kha la ni lo a ni, la tir ve em em mai a, a duh duh chu a la ti thei a, amaherawh chu mi pangngai ang kha a ni thei tawh lo va, tha te pawh kha. Chutah chuanin a thawk a, a eizawngtu ber kha tiang anga natna in a tlak buak tak si ah chuan tiin an nu khanin inhlawhna tha maw sum kha an inenkawlna tur kha a dap kha a lo ngai ta a, chutah chuanin phai lamah khanin chhuk thlak a Hotel ah khatiang khanin spa te an tia khatiangah khan mi han massage ang chi te maw khangah khanin zu thawk tur khanin an inberem ta a ni, Mizo puiin a bawm thla ta a ni. Chutah chuan spa ah chuanin an zu thawk ngei a, amaherawh chu kha a zu thawhna hmuna kha inzawrhna kan tih ang kha a lo ni ta a, vai thil te kha khatiang khan khawihsak te kha a lo ngai ta a, Maw spa kan tih pangngai in massage na maw khatiang pangngai kha lo ni tawh si lo a, thil pangngai lo ah khanin a zulu zu tal awk chat mai a tah chuan umm tih luihna hmang khanin amah kha a hna kha pek kha a rawn ni chho ta a, chutah chuan a duh lo em em mai a, khawlaia Mizo awm te a be pawp thei hlauh mai a, chuta tang chuanin an la chhuak an chhan chhuak thei ta ta kha a ni a, hetiang hi Mizo te zingah hian tawk an awm ta nuk mai a, sum tam zawk maw chhungkaw harsatna avangin dinhmun a pheh tawh laklawh avangin khung laiah phaiah te chhuk thlain inhlawhna ten zu dap thin a ni khangah khan mahni Mizo puite remchangah lo hmang a lo bum a. Umm, inzawrh thleng te pawh a khatiang a lo ti a, an hma hun zawng zawng leh an nun ti chhe vek khawp a, maw an mahni lo ei ral a kha, kan hausakna tur kan sum hmuhna tur a nih phawt chuan hreh lo kha eng emaw zat hi kan awm tawh a ni. Chuvang chuan hei thingtlang atang te pawn nula ho te pawh hi hmun danga hnathawk hi an tam em em mai a, ram danga inhlawh te kan fimkhur a ngai em em mai a ni tih lai te pawh kha kan sawi belh ve a. Hetiang ang thil hi thleng tawh lo se la, mahni Mizo puite, kan hnam puite lakah hetiang rilru chhia leh tenawm hi pu tawh lo hram tur khanin ka inngen ma, ka inchah mawlh mawlh bawk a ni. A tluan theih chuang lo a ni tih laiah kha maw kan sawi a nih chu. Awle tichuan hei Escape Engmawia Mizoramah chuanin fashion lamah chuanin hei kan hre thu pawm e, a lar em em mai a ni. A ram pawn thleng te pawn a ning chu. Tichuan Instagram lamah hianin followers hi nuai khat chuang fe kha a nei a, nuai khat leh sing chuang a nei nih chu. Zuitu pawh hi an ngah khawp mai. Escape Engmawia umm ti hian a official channel lah khanin eh an dawr rawk tu te an hmel a rawn ti lang a, tah chuanin he an dawr rawk a nih chungchang te pawh hi amah hianin a rawn sawi fiah bawk a ni. Hengah hianin Mizo te kan fimkhur tlan kha a pawimawh hle in ka hria a, chumi atan chuanin hei pawh hi kan han dah tel a. Umm, hei Lalengmawia hianin tiang hian amah hi pa rilru tha tak mai maw? A mi pawi sawi ngai lo an tih kha a ni thin a ni. A rilru hi a nem a, a zaidam em em mai a ni. Chutiang chuan umm hetiang ang mi fel tak mai maw? Miten hma an sawn zel theihna tur atana Mizoramah hei Fashion lamah te hma kan sawn zel theihna tur atana thawh hlawk tak mai mi pawimawh tak kha a ni bawk a ni. Chutiang ang pa rilru tha tak mai hetiang anga a chunga rilru chhia pu a an mahni tihchhiat tuma an dawr an han rawk ta mai te hi a pawi em em mai a. Tichuan a dawr rawk rawktu, an dawr va rawktu a te hi mipa hmai tuam chutiang khatiang hmanraw keng an ni leh chuang miah lo mai a, hmeichhia te bawk an ni leh ta a ni. Hetah hian hei tuna thlalak kan hmuh ang hianin tuna Hmeichhe pahnihte hianin hetiang hian an dawr hian va rawk ni awm tak a ni a, tah chuan he an dawr rawk chungchanga hi amah hianin a rawn sawi fiah a, chu chu Instagram lamah khanin a rawn post a, tam takin kan lo hmu tawh mai thei a, amaherawhchu thenin kan la hmuh loh takah tunah hian kan ngaithla dawn a ni. Awle, enge thil thlen dan In ngaithla teh ang. World Cup semi final kan en lai bawr vel a niin kan hria. Chumi lai vel chuanin kan balcony atangin lo lo lawn liamin kan tukverh a rawn lut a, tlak hlauh awmna lutuk sang tak mai a ni a, chhawng thum inchung chhawng thum tla ta se lang chuan leh kawngpuia tlak darh theihna tur ang hi a ni a, a sang khawp mai a. Chutah chuan a lo lawn a, chutah bawk chuan a chhuak leh a, puan ven sawmnga pathum mai bakah bag te kan thi te a lo ru chhuak a, kawn thuam pui ah zuang tui tih bawr velah hianin cheng zanga ten an lo zuar a, mi tam takin an lo lei sak a, an hralh zo nghal vek a. Aw kha kha a ni a, min lo ngaidam ula mipa ah hmeichhia deuh chauh khan kan sawi a, eh pakhat hi ka hmuh sual a niang aw hmeichhia ni lovin mipa a ni. I palh thil thu a thil ruah ni lova, mi in inkalh tha lai tukverh a lut ru ngam an nih avang hianin an hlauhawm. Aw kan ti hle a, kan inven theuh nan an hmel hi chhinchhiah a ngai a ni tiin an hmel te pawh ting hian an rawn dah a ni a. Tah chuanin hei kan dawr rawktu ber Lalengkima a ti a, maw an dawr rawktu bera hi Lalengkima. Samsei hi ni awm tak a ni. Siaha ama sawi danin, umm, Siaha mi inti a nih chu. Mahse Aizawl ah a awm tam zawk a, awmna mumal a nei lova, chungte avang chuanin zawn hmuh a har ngawt ang. Mahse mipui ten theih tawp min lo chhuahpui avang chauhin tunah hianin kan man thei ta rawn ti a ni. Umm, a lawmawm khawp mai. Chu chu tuna Kan hmuh mek te hi an dawr rawk tute chu an ni a, hei hmeichhia ve ve maw han tih mai tur kha an ni a, amaherawh chu pakhat zawkah hi Lallengkima Siaha inti hi hei ti hianin kawr par a ha a, bag a ak a, hmeichhia emaw tih mai tur kha a ni a, hetia han en chuanin amaherawh chu Mipa chu a ni miau si a, a buaithlak khawp mai. Awi, kan lo lut deuh thuai, ah, kan lo rawk ve deuh tawp maw, kan tho a ni, an tih ang chi deuh te pawh kha an ni maithei a ni. A zia lo khawp mai a, tichuanin anmahni hria leh an awmna hria te khanin khawngaihin, ah, he number ah hian min lo hrilh ro tiin, umm, tunah hianin anmahni an zawn laia, ah, a thu rawn post a kha Kan en ho leh lawk ang a, tichuan hemi hnuah hian anmahni an man chhuah dan te kha ang a rawn sawi a kha chipchir zawkin kan hre turah ngai ang. In ngaithla leh teh ang. Puan ven 50 pathum mai bakah bag te kan thi te a lo ru chhuak a, kawn thuam pui Zuang tui tih bawr velah hianin cheng zanga ten an lo zuar a, mi tam takin an lo lei sak a, an hralh zo nghal vek a. Ni 16 zan khanin Selesih daiah khian mi tam takin an hmu a, amah kan han man hianin a mit te a lo duk nasa em em a, hei hi keini te emaw a VC emaw a police lampang kutthlak ni loin ama accident vang zawk a hma niin a lo rui nasa lutuk kal hlei thei loin Sihphir dai vela a lo accident na a ni a. Mah chutah te chuanin kan dawra a thil lak thi leh kan bag te chu a lo khai a, mahse a ruih em avang chuan a ti bo a ni awm a. Tin, a bag te pawh chu Selesih nula fel takin a lo chhar a, min lo call a, min lo dah that sak dawn a, ka lawm tak meuh a, Mizo nih a nuam em em a, Mizoram ni lo silang chuan kan hmu let kher hlawm dawn si lo a. Tin, police te beihna a zarah leh a lei te a thenkhat mi tha tak tak an awm a, chumi te zarah chuanin 23 chu kan hmu let ta a. Tin, he kan dawr rawktu hi ka la hmu ngai lo hrim hrim a, ka staff te ho pawn an hmu ngai lo a, ani pawh kan dawrah a lo la kal ngai lo a, amaherawh chu thil lo ruk lo tih ral tawh te hi hmu let vek lo mah ila, ah kei chuanin a pawisa chawi tir ka tum lo a, a chhan chu pawisa in chawi tir dawn ila an. Midang ta an rukna atanga min rulh leh tho tur a ni tih a chiang em em vangin ka duh lo a. Chuvang chuan an sual hi chu anmahni ngeiin an dan ang hmanga a na thei ang bera hrem tir ka duh a. Tin, a rutu mai bakah ka mipuiina kan hriat tur chu a rutu lo puitu, a zuar a lo zawrhpuitu te, a leitu te thleng pawh hian danah chuan sual a ni a, a inang vek a ni. Tin, hremna pawh an phu tawk sang ber hremna dawng ngei turin hma lak ngei ka tum bawk a ni. Ruihhlo ngai zawng zawng te hi an sual kher lo a, ruihhlo ngai fel tak tak mahni ruihna tur a inhlawh chawp te an tam em em a ni. Amarawh chu a tam zawk hi chu ruk ruk zawng an ni a, an thil ruk te pawh hi a leitu an awm loh miau chuanin police te pawhin an manna chance a tam dawn em em a, chuvang chuanin thil tlawmna zawng hi mipui te hianin kan hriat chian loh chuanin lei lo ngam ang u. Mi thenkhat chuanin Amah ber in man tawh chuan enga tinge in lo tih lan reng te pawh in lo ke thei. Amaherawh chu hei hi mipuiin kan hriat a ngai a, mipui te kan lo in veng fimkhur nan hemi hi awareness atan a tha em em a, a tam thei ang ber mi hian hmu se ka duh a. Mizoram Police te hi an buai hle a, an indeih lo em em a, keimah leh ka staff te leh mipui tam takin kan pui avangin rang takin kan man thei a, motor pawh an indeih lo a, police pawh an indeih lo a ni. Amaherawh chu ih ruah sur hnuaiah two wheeler a kal an tum a ka mahse ka motor a lo rem zan avangin ka motor in kan han kal ta nghe nghe a, khati khawp khanin an hna hi a hahthlakin an tlin hle a, chuvangin Mizoram Police te hi fak an phu hle in ka hria. Kan khawthlang hi a him tawh lo em em a, kan awareness atan pawn he thil hi tih tha in ka hria a, keimah thuthlukna in a rutu te pawh hi mi zawng mi zawng zawng hriat thei tura dah ka duh a, a chhan chu midang te pawn an lo fimkhurh phah zawk thei nana an thlalak te hi post darh ka duh a. Mipui te pawh kan harh thar a pawimawh hle in ka hria a, ka lo reels hmasa ka lo sawi tawh ang khanin thil a man oh a man lo lutuk anga tlawm hi chu thil dik lo an ruk te a ni, hmel fai veng veng pawn lo zuar se an ruk a ni tih hi a hriat mai thin a, amaherawh chu kan duh lutuk na vang hian kan hei der lui thin a, chuvang chuanin thil hi old stock a ni emaw a thar a ni emaw mipui hianin a lei thang te hian kan hre vek a awm leh awm lo chu khatiang kan hriat sa tena an lo hman sa ngawih ngawih a ni lem loh chuanin thil fel hlel a awm tih hi kan hre vek a mahse kan pawm duh lo a ni. Hei hian sual a ti pun hlun hle bawk a, kan ru ve lo emaw kan tih te khan a rutu te nen kan thil sual tih kha a inang reng tih hi kan hriat thar a thain ka hre hle bawk a ni. Tin, tuna keimah case hi thil dang nena lo teh khin an tam em em a, a fu lo hlein ka hria a. Kei chuanin a tuartu ka nia, ka duh a, ka post a ni mai a, tumah min post tir a ni lo a. Chuvang chuanin midang thil sual tih te kha an thil an thil sual tih sak aten an post lo a nih chuan an post lo a ni mai a, kha kha chu an thu ni ta se, hei chu keimah thuthlukna avanga post darh ka ni a. Tin, a tangkai em em a tunah pawh hian hetiang hi misual te hi kan inngaihdam a, kan in nam nul zel chuanin sual hi a pung dawn em em a, chuvang chuanin an phu tawk hrem hei chu pek ngei ka duh a ni. In status ah leh in story ah te min share sak nasat em avangin nimin zinga kan dawr rawk tu te chu an hmel kan hmu chhuak thei ta a, nangmahni vang liau liau nia kan lawm khawp mai. Nimin ni 16 zing dar leh bawr vel khanin traffic point Bawngkawn bulah sawn thingpui an lo in a, Chu an in chu Bawngkawn Police duty te khanin an lo ringhlelh deuh avang khanin an lo dawp a, amaherawh chu an insawi thiam em avang khanin an bungrua pawh chu an laksak ta lo a, amaherawh chu Police te bengvarna a zarah anmahni leh an puan te chu thla an lo laksak ta a, chu chu kan status lo hmu thenkhat ten min lo hrilh a. Tichuan Bawngkawn Police Station chu kan hriat veleh kan tlan phei a, an thlalak te kan han en a, an puan te chu kan puan nen lo in ang chiah a, an pack dan zawng zawng te pawh lo in ang vek a, tin a bo tih ka hriat tel miah loh ka handbag cane atanga siam pawh chu an lo ru tel tih thlalak atang chuan ka hre chhuak leh ta chauh a, hei an vawikhat tihna nge an lo ti fo tawh tih pawh Ngaihtuahna kal thui khawp mai. Anmahniin awmna chin kan hriat si lo avangin an hmel nen ka rawn ti lang a. Mizo mipui ten min lo share darh sak leh turin ka rawn ngen mawlh mawlh cheu a. Tin, an puan lak hi puan ven 53 a ni a, puan zeh Mizo tah zeh vek ang hi a ni a. A man pawh a tlem lo hlawm khawp mai a, amaherawh chu a man ai mahin he puan ho hi ka tan a hlu hle a. International a ka show na a ka collection tur a nih vangin a theme nen in mil taka Ka collect leh ka order te ni vangin he puan hi ka tan an hlu ngawih ngawih a. Police te pawn an theih anga thain min zawn chhuah puiin min dap pui nasa hle a. Amaherawh chu rinhlelh an ni tih an inhriat tawh avangin an inlar tha duh lo mai thei a. Bakah kan puan te an lo hralh ral hman ang tih a hlauhawm em avangin a rang thei ang bera kan hmuh leh theih nan In story ah te a darh thei ang ber a, min lo tih sak turin ka rawn ngen leh cheu a ni. Tin ka ngaihmawh leh em em chu mi thil ruk a zuartu te pawh addict an ni tih hriat ngawih ngawih tena an thil zawrh hi chu lei lo hram ila em eng anga tlawm pawh ni se lang mi thil ruk leitu chu a rutu nen ang reng tih hi hria ila tin mi thil ruk te kan lei sak that duh loh chuanin a rutu te pawn A tiralna an hriat dawn miau loh chuanin an ru an ru peih dawn lo a ni. Chuvang chuan mipuite pawh hi kan rilru hi kan siam thar a tul hlein ka hria a, thil tlawm ringawt te, mi thil ruksa lo lei ngawt te hi thil at thlak tak a ni. Awle kha kha a ni a, e tikha chuanin dan angin a hremna an chungah hianin lek kawh a ni ngei turah ngai ila a fel hle mai a, hei Maenga hi hetiang hianin sum tam tak kha chawi tir thei kha a nia amaherawh chu a rilru a tha hle mai a, dan angin tiang hianin hremna hi an thil tih sual a leh pek zel a awm tawh lohna tur atana tih khanin a hriatthiamna tam tak nen tiang hian hma a la a, a ropui khawp mai. Tluang takin an dawr te a hma lam lo panin lo inhralh chur chur sel a tih kha duhsakna kan han hlan a tichuan A mipuite pawh fimkhur nan te pawh hmang ta zel ila a tha nge.